Awle, hei kan Secretary-in a sawi ang khan Pastor leh Pro Pastor induction avangin Pastor, bialtu Pastor leh Upa te thenkhat mai bakah kan team pawh min nghawng ve a, chhan chu kan Councillor Tlangval Lalvoh bik a pa hi Aizawl veng hlui ah khian induction service neih ve ngai a, chutah chuan amah kan Councillor Voh bika leh kan Deputy Speaker Pu Silal Hruaitluanga vawiin chhunah hian an han inkhawm ve ni tih te kha khan han sawi ve ni sela. Chawlhni chawhnu hi chu khawiah pawh puitling ringtu nuna puitling tawh te inkhawmna hian ka ngai deuh thin a. Chuvang chuan puitling tawh ina an ngaihthlak chi deuh sermon sawi a tha in ka hria a. Tin nilai zan leh chawlh ni chawhnu a inkhawm thin ngat hi chu an mu thlu ngai lo reng reng an ti a ni. Chuvangin an puitlin tawh zia chu chuan a ti langin ka hria a. Puitling hlang, mu thlu ngai lo hlang kan inkhawm turah kan ngai ngawt a ni. Khaw pakhatah hian chawlhni chawhnu inkhawmah an kohhran upa hemi a sir bera thu hi hei dawh dawh sar a kan hi maw tian a kang ta a. A lo mu thlu palh a thusawi laiin a bawp a khawkherh si a. Tlak dal vawn ban khu awm bawk si lo a khang mite biakin ha in kuang kua a tla kha bawp khawkherh a phelh mai thei lo va. Thusawitu in a sa thu tui taka sawi laiin theih tawp chuain lam tualah thawh a lo tum ve a ni. Chuvangin a buaithlak ve khawp ang le. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 37na chang thum hmun thumah eh hmun hniah kan ngaithla ang a, hemi zawh hian Numbers bung 28 chang sawm bung 22 chang 18 kan ngaihthlak chhunzawm leh ang. Psalm 37na chang thum Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh. He ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Le Numbers bung 22 chang 18. Numbers bung 22 chang 18. Tin Balaama chuan Balaka mite chu a chhang a, an hnenah, Balaka hian a in chu tangka leh rangkachaka khatin min pe dawn mahsela, eng khawte mah Lalpa ka Pathian thu bawh pelin ka ti thei lo. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Lalpa leh kan Pathian, vawiin chhunah hian i mite thlarauin min pawl harh theuh ang che. I aw min hriattir la, tlu te min kai tho la, muhil te min ti harh la, Kal bo te min hruai kir leh ang che. Lalpa Balaama kalna lo dik lo palh a, tichuan a sabengtung chuan vantirhkoh khan daih keng a hmu a, tichuan a kal ngam ta lo a ni. Balaama mit pawi tih var sak hnuah a kir leh ta ang khan, kan kalna te lo dik lo a nih pawhin i thu ang zela kir leh ngam turin min pui ang che. Vawiin chhunah hian khawngaih takin min pawl thar theuh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kum in kum thar 2023 hi inthlan kum a ni dawn. Kan thupui tur chu he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh tih a ni ang a. Hei a sawi hun tak niin ka hria a, kum 20 23 chhunga kan rawngbawlna tur zawng zawngah Lalpan rem a tih chuan sawi vek ka tum a ni. He ramah hian awm la tih hi sawi phawt ila, rinawmna um zel rawh tih kha kan sawi chhunzawm ang a. He ramah hian awm la a tih ah hian he ram a tih hi khawi nge kan tih chuan Israel fate hnena Pathianin a pek ram Kanaan ram kha a ni. Tih hi hriat phawt mai tur a ni a. He ram a tih hian he thinlung sawina hi a ni lo. A ram a leilung a sap tawng takin a land a kha, a land a kha, a ram a kha, a leilung a kha sawina a ni. Tah khan awm la a ti. Israel ho ten lalram ram an nei lo reng a, an vak an vak a, an pem kual an pem kual a. Pathianin Abrahama ram kal a entir tur che lamah chuan kal rawh ti tangin an kual an kual a, puan in ten kaih a. Tichuan chu a ram pek chu ram tiam Kanaan chu ni a, Aigupta rama sal an tan. Hnuah a hruai chhuak a Mosia hovin chu ramah chuan a dah ta a, chutah tak chuan he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh a ti ta a ni. Tichuan, Hetiang kan sawi kar tlak leh duh chu Psalm 28 naah khan ram chu Lalpa ta ni tih a awm a, khata ram chu Lalpa ta ni a tih a ram a tih kha leilung hi a ni lo thung a, rorelna sawina a ni, sawrkharna. Awmzia chu kha he ramah hian awm la a tih ram a rorelna kha Lalpa ta a ni a, sawrkharna kha Lalpa ta a ni tih kha a ni. Tunah hian entir nan Mizoramah kan awm a, sawrkharna chelhtute chu mnf party an ni a, Ro an rel mek a. Mahse, Pathian thu kan en chuan an sawrkhar avang khan rorelna kha mnf ta a ni lo, Lalpa ta a ni. Chulai tak chu kan man fiah ngai em em a, duh dan dan hian a tih theih loh reng reng a. Tunah pawh kan inthlang leh dawn a, tih bik engmah ka nei lo a nia. Heti chunga khang kha chu sawi tawh suh in tih chuan lo mu thlu der zawk lo. Mnf kan ni emaw, Congress kan ni emaw, ZPM kan ni emaw a enga pawh sorkar sela tun 2023 inthlanah hian rorelna chu Lalpa ta tho a ni. Pathian ta a ni a, Pathian rorelna chuan dikna a lal ber tur a ni tawp a ni. Chutiang a nih loh chuan rorelna sawrkarna kha Lalpa ta a nih avangin khami anga rorelna an kalpui loh apiangin zawlnei an lo chhuak thin a. Zawlneite thu a tlang lo a nih ngat chuan ram chu Pathianin a hrem thin a ni tih hi hriat leh bawk tur a ni a. Tin, he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh a tih hian engtin nge rinawmna chu kan um ang kan tih chuan Numbers bung 22 chang 18 ah khan ka rawn chhiar a, khami thu awmzia Balaama thu awmzia kha. Israel faten Kanaan ram an lo lut a, tichuan thlaler atanga Mosia ho an rawn kal kha, tikhan Josua hoin Kanaan ram an han lut kha, ram kha e an la duai duai mai a, i rah chin ka pe ang che ti a. Jeriko kulh an han la te chu e an beih dan a mak khawp a, beram paki an ham a, an au a, a chim dur dur mai a ni. Chung chu khanga lalram lo awm sa ho khan an han hmuh khan an hlau ta em em mai a. Tichuan Lal Balaka, Moab lal kha a awm a, khatianga Israel-in a an thlen chin, bawng rualin an thlen chin chin a hlobet an pet zo ang mai a, an rawn vai hma pur pur a hmuh khan Pathian zawlnei Balaama a hre chhuak ta a, a va pan ta a ni. Rangkachak te, tangkarua te, Sanghawng sein a phurh tir a, Heng zawng zawng hi ka pe ang cheng a, tichuan Israel ho hi an chhia lawh rawh, i an chhe lawh apiangin an chhia an dawng a, malisawm apiangin malsawmna an dawng si a. Chuvangin Israel ho hian min rawn hma a, heti hian an hma bakah kan awm a, min rawn hneh leh dawn a, Chuvangin an chhia min lo lawsak la, heng rangkachak te hi ka pe ang che, a va ti ta a ni. Chuta Balaam-an a lo chhanna chu maw mi a va tir a nih chu. Chuan a mi tirhte hnena sawi a chu, Lal Balaka hian Lal insaw rangkachakin ti khat vek sela, min pe dawn pawh ni se, ka Pathian thu bawh pelin eng khaw te mah ka ti dawn chuang lo, tiin a lo chhang. Hei hi rinawmna um zel dan chu a ni. Sum leh pai leh rangkachak tangka rua aia dikna thlan hi rinawmna chu a ni. Kha rinawmna an um loh avang khan a hrem thin a. Israel ramah lal an lo chhuak a, an dik loh apiangin zawlnei an lo chhuak ziah a. Amosa hun lai phei chuan a thin a rim em em a, Hagaia te pawh an ni. A chhan chu dikna kha awm hek lo. A Ezekiel te pawh ni en vek mah ula. Dikna chu kawtthler ah a tlu a ni tawp mai. Amosa hun chuan mirethei te lu chunga vaivut an it a. Ram hausa ah pawh ni lo, ram hruaitu ten hausak viau chuan Pathian hi a thin ur zel a ni. Chhan chu maw mirethei te hi Pathian VIP an lo ni a. Mirethei chunga vaivut an lo it tawh chinah chuan Pathian kha a thin ur em em zel. Dikna awm lo chuan Pathian a thin ur hle zel. Rinawmna chu a nih leh kan um em? Hman lawkah khan a la rei lo lutuk nikum nge? Hei kum a thar chauh a nikum hmasa pawh a ni maithei, 20 20 chin vel a ni ang. Eng kum ber nge ka hre chiang tawh lo. Kha khan Prism ho hian RTI Act hmangin Land Settlement Mizorama ram luah zat an va zawt a. Sorkar ah engtin nge in record Land Settlement kan ram luah chin a kha an va zawt a. Chumi chhanna chu Mizo ina ram kan neih, mimal ina ram a neih kha tiang teh khawm kha a ni mai a. Asia khawmualpui aiin a lo zau zawk. Hei a mak ka ti hle a ni. Chu chu RTI Act hmanga an zawhna chhanna a ni. Ka hre ve thiam lo a chhan chu eng atan em em nge ram kha an inpek vak vak tih hi tunge hamthatna ta chuan tel ka hre ve lo. A chhan chu a technical deuh nge ka hre lo a, ka hre thiam lo reng reng eng atinge an pek vak vak na chhan chu niang. Compensation te hi a nasa em em a. Ringtute hian ka Pathian thu bawhpelin engmah ka ti ve dawn lo kan ti duh lo va, sum kan hmuhna tur a nih chuan lehkha lem kan siam duh a. Mi in chutianga min pe thei a nih chuan chuti zat percent chu i chang ve ang te kan ti thin a nih chuan Asia khawmualpui tiat kan land settlement hi a lo nih pawhin Pathian thubawh pela thil kan tih duh tlat chuan a awm khawp ang. Mahse chu chu a chhan ber a nih leh nih loh ka hre lo va. Kawngpui tha a lo kal dawnin compensate an pe thin a, serthlum awm miah loah mi serthlum zar fa zah thlak a, endiktute hmuh a phun chawp duh te kan awm chuan Honautu Palahama chuan he ramah hian awm la rinawmna um zel rawh tih kha an ti dik chat chat khawp a. Rangkachak phur sanghawng sei chauh pawh kha a tam khawp ang. Mahse, Lal in saw rangkachakin ti khat se min pe dawn pawh ni se, ka Pathian thu bawh pelin eng khaw te mah ka ti lo vang. Pathian thu bawh pel a ti duh miah lo. Ram roreltu kan neih hunah kan ramin hma a sawn dawn. Tih hi a ni. Tin, sum dawn theih nana vawk vulh miah loin vawk vulh anga lehkha Local Council Chairman hnenah emaw, Unit President hnenah emaw kan han theh lut duh te hi Bible-ah Luka bung 15 ah fapa tlan bo kan hmu a. Fapa tlan bo chuan vawk chaw a it a ni. Cheng sing thum vel, cheng sing nga vel kan tawn theih nana vawk vulh loin vawk vulh anga kan lang hi vawk chaw kan it tihna fapa tlan bo zia a ni. Umm a duh duh mut thluk theih a ni. Tichuan puan thui miah loin puan thui anga kan lang te, dawr nei miah lovin thenawmte dawr thla kan la a kan theh lut duh te, Heng zawng zawng hi kan chhiatna hnar a chhan chu Bible-ah kan hmuh chu mi in a theh apiang chu mi vek chu a seng dawn si a tih a awm a. Thlarau lama mi, thlarau lama thehtu chuan nunna a seng ang a. Tisa lama mi teh thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng dawn. A ti thlap a ni. Tura sengah hian kan chhut chian ngai loh pakhat chu kan seng ang, kan tuh ang ang kan seng tih hi chu kan hre vek. Hmarcha kan theh chuan hmarcha kan seng a, buh kan tuh chuan buh kan tuh a kan hre vek. Mahse maw, kan theh ai tam daih kan seng tih hi kan chhut peih vak lo. Buh pawh ni se, buh ṭin khat tuh hian ṭin 300 te seng nia. Hmarcha ṭhum khat lek theh hian quintal 10 te seng thei. A chhan chu kan theh zat aia tam zel kan seng a. Sawm leh paia kan rinawm lo lutuk rah hi a let tam tak kan seng hi kan ngam tur a ni. Mi dawr haw a pawisa khan an dawng ringawt mai te. Vawk vulh loin a vawk vulh lehkha khan an siam ngat mai te. A suma kha it viau mai la, a ra kan seng tur hi Bible in min sawi sak tih hi hriat tlat tur a ni. Tin, lei dawh te, kalvat siam te, kawng laih contract hmuh te a ni mai thei ka hre ve vek lo. Estimate a tira siam sa chhuan lam fahreh hrah te te hmangin kan thawk zo thei lo va. Tichuan thil ti thei te nen revise vawi tam a lo ngai a. Ruah sur vang, tui lian vang tih eng eng emaw chhuan lam khan a tira nuaih za contract kha lo revise zel a, ro lo revise zel a, tawpah phei chuan nuaih zahnih nuaih za thumin kha a tira nuaih za estimate siam zawh theihna tura ruahman kha tam tak Nuaih tam taka revise tirin sum kan ei thin. Mahse biakinn sak nan nuaih sang khat man biakinn sak nan revise ngai miah lovin estimate kan siam thiam tho bawk sia. Enge kan tih chuan he ramah hian kan rinawm lo a ni. He ramah hian dikna a awm lo tihna a ni. Chuvangin kan rama harsatna kan tih tam tak, tam tak pawh ti lo ang, tam ber hi chu kan kihhnawkah kan tang a ni. Zona khan Ninevi pan duh lo a Tarsis lawnga a chuan khan thli a lo tleh a, an buai em em a. A tleh chhan ber Zona lawng mei lamah a muhil daih. Tawna kan rama harsatna kan tih, buaina kan tih eng eng emaw a tam ang. Kawng chhia kan tih te, damdawi in chhe lutuk te, doctor te pawh hi maw thiam tak tak gold medalist te pawh kan nei a mahse engatinge phaiah in refer zel a ngaih. Matric kan han pass a, pawl 12 kan han pass a, kan faten an han pass a, Thiam deuh ni tur chuan lehkha zirna tha ni tur chuan phaiah zel kal a ngai te hi enga tinge kan tih chuan kan kih hnawkah kan tang a. Zona khan Tarsis lawnga thli a tleh kha amah kha a tleh chhan a nia, amah ber a muhil tlat ang khan a tleh chhan hi kan muhil tlat a. Tunah hian kan ram buaina thli tleh hian min kai tho va tih tur min rawn hrilh a ni. Tho lai Pathian ko rawh tiin tunah hian min au a ni. Tin a dawt leh ah chuan Pathianin Josefa a kai tho va. Hmana a mumang ang kha lo thleng ta a, chumi awmzia chu hmana a mumangah chuan buhphal 12 hi lo awm a, Josefa buhphal chu Pathianin a kai tho ta a, buhphal te chu maw a tlu phung mai tikhan buh tel khawm kha a ni mai, an buh ah tel khawm kha. Tichuan, buhphal 12 an unau 12 zinga Josefa buhphal chu Pathianin a kai tho va, buhphal dang chuan chibai an lo buk a. A unauten an ti duh dah ta ni chu mumang avang chuan puk khuar khurumah ten thlak a, Sumdawng hnenah ten hral a, zelah te tang kual a tang kual a, a tawp a tawpah chuan Josefa buh phal kai thotu khan Josefa chu rawn kai tho ta a. Tichuan, Josefa chuan Pathianin a kaihthawh ve leh khan amah ti duhdah tute a unaute a ti duhdah let duh miah lo va, mal a sawm zawk a, a tung ding ta zawk a. Hei kan sawi duhna chu sawrkharna te kan party nan an chelh chiah. Opposition te beng sah thlak kher hi kan ba lo tih hi a ni. I khan dai kha a phai a pai ah khung rawh. Kan han sorkar chiah hian an tia lo contractor a inthlak nghal a. A eng eng emaw inthlak nghal an sawi kha le aw tiang hi ka lo hre ve thin ka lo hre lo deuh hlek thin a han sawi mai tur ang hi. Tichuan induhsakna a nasa em em a, kha chen kan opposition ta bawk a tiin a hmaa min lo beitu party te chu kan rap bet ta tlawk tlawk mai thin a. Uanauto rinawmna tak takah chuan min ti duhdahtute bengsa thlak hi Pathianin a phal lo va. Opposition te bengsa thla kher hi a phal lo va. Josepha ang khan unau te tung ding turin min duh a ni. Party zawng zawng hian ngaithla se aw. Chhan chu sorkarna kan han chelh chiah a hma sorkar te Thil lo tih chhunzawm sak duh miah lo hi kan ni a, kan ni hlawm a. Han zin vel mah ila building tha pui pui engtia mah tih chhunzawm lo a awng rawp te a tam lutuk. Chhan chu a hmasa in an lo sak a nia, sorkar a inthlak sian chhunzawm lo a tih ang chi. Tin a hmasa in a kawng an lo laih mahse enkawl zui lo a, thing leh mau ina lei min leh eng eng emaw a hnawh leh tak ang chi te pawh a awm thei a, hei hi ram than mawh bawk a ni. Tin, thingtlang hmun thenkhatah chuan Public Health Centre an tia mi kha PHC damdawi in an sak. Mahse sorkar lo inthlak avanga awng rawp ta daih te. Heng zawng zawng hi party politics ten awm tak he rama awm chunga kan rinawm lohna vek a ni. Tin, mipui hnenah min thlantlin chuan chutiang ka tiang tia tiam vak vak a, tling tak cheng a ti leh duh miah loh te hi inbumna a ni a. He inbumna hi Pathian hmelma nihna a ni. Inbum hi Pathianin a haw em em a ni. Chuvangin tute nge kan nih? Lalpa zawn chhuah ram kan ni lawm ni? Ram chhana dai theu tur tangam ka zawnga ka hmu lo. Tih kha Ezekiel ah awm a ni maw kha? Ram chhana ding tur, dai theu tur Lalpan tunah a zawng a ni. A tawp berah chuan Davida khan Pathian a hmachhuan tlang zak a. Tichuan virvawm chauh chu a champion pui ta a. Keini chu Pathian hi kan hmachhuahna tawngkamah hi chuan Pathian chutiang khatiang kan tia Lalpa nalh deuh deuh thu Pathian thu kan phuah chho a tikhan a kan thuvawnah te kan thupuiah te kan nei a mahse inthlan dawnah tak tak chuan sum leh pai tho hian tlin hi kan tum a, tunah chuan sum sen a ngaih nasat zia chu an sawi a, tak tak a ni em ka hriat chian lo vangin a zat chiah chu ka sawi lo vang a, chumi kha mi chuan Chu mi kha mi hnenah chuan nuaih chuti zat chu a puk a, chuvang alawm a tlin. A tlin hnuah pawh a puk sak a kha chutiang khatiangah chuan chuti chuan a tih reng hi tih te hi a awm nia. Khang te khan mipui hriatah leh media ah chuan Pathian thu an hmachhuan a. Mahse. Tawlai lir engtin nge kha thenkhatin tawlai lir sipai chakna khatiang kha hmachhuan mahse kei erawh chuan Lalpa hming ka ring ang tih te kha Bible ah hian a awm a, a nalh khawp mai a. Ralthuam famkim nen che mahse kei chuan Lalpa hming ka ring ang tih te. Mahse kan inthlang boruak hi sum leh pai a leng nasa em em a, a. A turu lutuk, a rapthlak lutuk a, in candidate dawn pawh hian party hruaitute hian hausa deuh, sum leh pai, inthlan vel bawr atana nuaiza chin seng thei te hi sin an duh tawh. Tunah pawh hian eng party emaw tak hian in candidate dawn la va inpe dawn la, kan campaign na tur sum i nei dawn an hriat loh chuanin i inpek chu an lawm ang. Mahse in candidate tur tak tak chuan sum ngah hi a lo ngai em em mai hi a lo ni a. Davida chuan virvawm kha a rawn hmachhuan a, chu chu a hmang tlang zak. Tichuan a champion ta a ni. Vawiinah hian pawimawh em em chu Davida ang khan Pathian hmachhuan hian rorelna hi kan kalpui tur a ni a, rorelna cho ni lovin inthlan atang hian kan kalphung, kan kalhmang, kan tlin dan hi a dik nghal tur a ni. Chu chu rinawmna um zel dan tur chu a ni. A thu thianghlim kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.